kan thil ton makle kanu thil ton ziak tu elar mar ama sain thu ziak mi kanilawa ngai thlak dan in lo thiam mai niang chu kan u nawa kan ton he kan thil ton hi a rei vele deuh to wangin a kum chia kha ka hra chiang to lo ka pa te u naw pali nen ka u le ka naw te nen ramlama an chiri zongin kan riak lut ve a chomi tum chuan alom heng thil te hi kan ton tak ni chutia an chiri zonga kan riak lut kar khat kan riak to tia chuan mamo lam turin ka pa te chuan khuwa han kal turin min ti a kan an chiri rep sa chu temte teya kan phur tur chu pin siam saka he kan thil phur hi kutlong pun du du in a khai theya jing cho tuk thon ei khama kapa chuan kongnom na thleng min han da ti chuan min kirsan le ta ani chutia kapa kal hnu chuan kan phur te chu siam tha in kan kal zui ve maya ngoi ringa kan kal mop mop lai chuan kan phura chuan chuang an lo om tlat mai ka kal thei to thlot lo arit e mai ti in ka phur chu ka han ke top ta maya relo te cholin kal kan siam le ta chutia kan han kal le ta chu ka naw le ka u phura chuan lo chuang hanom le ta tlat mai ari e ma wang chuan kan phur chu kan keu le top thina chuti reng renga kan kal lai chuan mi lo wat thom chu kan hreta a chu lo wat thom kan hriat nu chuan kan phura lo chuang ve thin chu are ta dai mai ani ma se re ria lo hle mai bidang thom kan hriat phak to lo na china chuan a lo chuang le ta mai ani chu kan hlawin ti ngai na takpo kan hre to lo kan thei ang chuan kan kal ve zela tlai lamdar ni vela chuan khuwa chu kan lut ta ani kan phur le chu da felin kan mamo ho chu lam khomin reipo om lo chuan kan let le ta kan han let le nu chuan lo na ne na let ta kha kan ni boka kan kal chak to khop mai kan ni pa om ve chun kan u la chuan ke ni ai ma in ala hlau zuya kan hoi hrek hrek reng mai ani ti chuan kan re na chu thim do na kan thleng khata a kapa te hne na chuan kan thil ton te chu kan hril ta veka kan hlo zia te soin kan ri hloi mai an thei angamin hnemin zan ria chu kan kil chhun zom le ta a kan ria na hi lui kam mai ani a kan ria na tlang koi ni vela chuan kan khomi ve tho mi pa pathum hi an riak ve bok an ni pon ton chu an lo nei ve nual ani ome ti hian an thil ton chu min hril ta a an chiri zonga kan vak kual tlai lamdar li vela chuan kan thian pamuana chu min lo ngak lok la ka lo chuk le thuayang ti in kan chaklama chuan ka han kal le a chutia ka kal hnu chuan relo te ya ka pia dewa chuan thom ka hretran ta ka thian pa ni yang ti in ka han aw lo lawa ma se chhana ka dong lo ka han u ma relo te ya chuan ka hmuta thian pa min lo ngak te ti in ka ve zela ma se hoipo alo hoilet lo reng reng enge mo chen ka hnu po chuan ka phathai ta reng reng lo mai chuta har chok deuh thutin ka thian pa chu ni se min lo ngak nge to ang ti in ka ngai tu a ka mi chu ka thian pa ni lo ti chu ka chiang ta arang chuan kan buk lam chu ka pan thale ta ka thian pa la chuan kan buk thlen ma dewa chuan min lo la ngak char chu ni in engdang ma zong boi to lo chuan kan hota ni kha ka mi kha mi pa fedru vel sang kordum fual ha lukhum dum khum ni mai in ka hria khatianga kha chuan mi hring pa ngai chu ni se min lo ngak emo ka biak po khan min chang nge yang ka pi tha em ni yang le kanuin min hrila ni a ka u tet lai kanun min pai lai thleng ani ome kumsa ka zakwa som ko baru ko vel kha ni ta in ka hria kanu soi hi a soi angin kan soi mai ange kan hriat thiam thei zok nan kanu le ka u nen chau hian kanu in min neya ka pa boral hnuwa kanu chuan min tul puita ani ti chuan kapu te kan bel chang po a om ve thin
kapu te bula chuan hun eng mo chen kanom nu hian kan no pem chhota a kan nu faza chuan kan kho save no thin reilo te a ka u chuan pasal nein mundanga minom santa a kanu nen kan pahnih chawin kan kho sata ani ti chuan tuna ka pasal nen hian in nein fapa kan nei ve ta a I u hi ania I u te lai hian ipi nen kan pathumin kan in chete a chuan kan lo oma chutia har sataka kan kho sak ve lai chuan kanu chu adam lo ta thut mai anat na po han soi turem em om lo hian ana chu azwal zela zan khat chu min thutirula ka hanin thiar te ang atia keini po chuan chutia lo ti ta ka chuan kan thutir ve maya kan han bele thin min chang tha pe me ulo ka hlau thong chuan ka han ko le a kanu in thiar zo to em tia ka han zo chu kanu chuan min be to su ti chawin min changa chutia min chan zo chuan a kelama tang chuan kanu chuan min lo lim san reng to chu lo ni in reilo te a chuan kanu ka nei chhun chuan min kal san ta ani hemi hun lai hian kanom na lai hi alaram tuai ve ema thenom po kanin hlat hlom khop mai arwang chu kan thla liam ta a kanu thia tanga kar ni nu vela chuan ipa hian ram min ria bo san alo ngai le tamai si chutia min ria san nu chuan kanu fa chawin kan oma zan khat chu I u hi atrap tamaya a pela chuan lawa nei ti hriat tak mai hian a hoi kwal le thina ka han thlem pon abang thei si lo kanina chuan oime thutna bench chu ala oma chumi thutna chuan bati chu chiturin kan bun pu te chu kan thlep fela kan bati chitin ayan phak lo chin chu a thim khop mai chutia ka thle fel mol lai chuan I u chu alo tap le tamaya ka hlau ve deuh to in siamila ipu te in lama variat pheimayang tia kan in siam mek lai chuan I u sin tur puan kan ban lai chuan thuthleng hnuai lam a thimna chin atang chuan ka kere ka hian kut vot tak mai hian min lo man thut mai ani chu ka tre chuak deuh thot mai ka hlau lu tuk chu mu le mal po nei lo chuan puan chu la in ka tlan chuak ta ni ipa lo ho chuan kan thil ton te chu kan soita a min ria san du ta bik lo ani ipa ria ka lo ho chuan kan thil ton te chu kan soita vek maya ani po chuan min ria san du ta bik lo ani zana hian thom neu hi hriat tur a om deuh renga zinga kan han thowa mai chem kan han tum hian kan thuka chuan kanu in adam laia a thlai chi ala khom chu alom le vek zel ipa hian a uyani ang adam laia a thlai chi la kho ani a kan china phal lo ani ange atita a ti chuan kan la khoma a thlana chuan kan va phum le ta ni ti in min hril ka thil ton kan soi le lokange hen ka thil ton mak te hi ka oi ngai lo thil an ni a ma se atak nge han ton hi chuan adana lo dang ve khop mai engpo ni se soi tran top mai ang o kum sang ni som pathum kum khani ta in ka hria kan chung ten ramlama min ria bo san veka wangin kan nu pa chawin kan in chu kan lo lu alum ve a chung hun lai chuan fa po kan la nei lo zan khat chu kan pa nen thim tir tangin kan pin dan lama kan mu zal ve mai ani chutia kan mu kan ti dun mel lai chuan kan in kong khar kan chawka lami chu an lo pot hong rup mai hian kan hria kan in hi kongpui le kongpui in kara a oma kan in sum huna hian maupum kan mang mai thin chutia thamung taka kan om lai chuan kan kom chak kongpui tang hian ron tlan thla thom hi kan hreta kan sum huna chuan alo tlan lut ni main kan hria chuta kong khar chu aron pot hong thruai ni main kan hrele a kan pa nen chuan in en rual thotin kong ka kha I kalemutia katia tunge lo lut ti in ka han zota ma se ka khara lom va ente min tia ka va en nak chuan tuma mu tur anom lo
anom lo mai po ni lovin kong khar chu fel takin alawin kal le tho sia ngoi rengin kan mutna lam chu kapan le ta kan pa chuan min no zot ta nge ya ma se tuma anno lu lo ti in ka changa mak ati khop mai anuwa po thom hi hriat tur om le ze u zeu thin chauka kan thleng rem te hi alo tadar le vek thina chauka lama han kalila kan pin dan lama chuan thom chu a om le zel sia kan hlau ve thei khop mai ka u phei chu kanina chuan ria po ariak thangam to me ulo chutiang chuan hun engemaw chen thom chu kan hria engtik lai khan nge are tak mai po ka hreto lo tun hnuak ka ngai to le hian eng thil nge ni anga tu thla nge ni yang ti hi ka ngai to po hian ka hre chuak thei lo ani ram riana a puzawa te nu pathil ton mak ziak tu Joseph Mar ole chiranum zok nan asoi tu soi angin ka ziak mai don ani kan khua hi kholian lo tak lunglei district a om ani a kan ei zonna ber chu lo nei ani mai kum tluana lo lama tha thote ram ria te hi kan hna ani maya mun ram kan nei kuma kan nu pathil ton hi alo makat e mai chu trum dangang pokin thotan ni alo ni chuan bu seng turin kan nu pa in kan riak lut le a kan lo omna hi abing deu wangin anol pui tham sak khom na zau pui atang hian afal ve dewa om ani rialu ni hi chuan namu mal hi kan thok vak lutuk thin lo thing tua tur la khom te le tui choi ti te hi kan boi pui ber thin tlailama chuan kan tui khur lama in bual turin kan nu chu ka kal san ta a ka kal liam hian khuwa thim don tran u nau mel hai an tiang vel hi ani to chutia tui khur lam pana ka kal lai chuan ka hnunga pen thom ka hria kan hoile ta tuma ka musi lo ka kal zela tui khur ka thlen chuan ka in bual ta a ka in bual zo tham lam pana ka chho chu ka hnunga hian patling ha to hlop riang mai hian min zui reng mai ka si de ta kan en po chuan engma ka musi lo mak te tak chuan ka kal zela tham ka thlen chuan kan nu chuan ingai wa that lo mel ve ti in min lo be fata a hlawang ti ka hlau si engma po ka hril ta lo ti chuan choi te siamin kan ei zui ta kan choi khama chuan thingpuin pa in kan ti ti a chutia kan ti ti lai chuan tham tlai tlan chu aron raprit thap mai fiawak lo thum tak mai hian in omem an ron ti hian kan hria zau pui lama tangin in leng kan nei do ne mo ti in ome lo leng ro u ti in kan han chon vata ma se tuma lo lu tu reng anom lo tlai lama ka in bual turin ka thil ton kha ka hre chuak zok mai mak kan ti in kan hril a hai tak zet ani engma tong talem lo chuan daret vela mutna phain kan mua kan tham hi waw nai dewa sak ani a kan wawa hian mong len tak mai a om bok chutia kan mu chu kan mu hil don suar to tia chuan wawa mong len tak zar vel chu zong rualin an soin an ban kol vele moti mai tur hian arile so thina kan nu chuan a hlau deuh to ni ti a mela ka hre thei nakina chuan kaning ta dewa ka si de chu la in ka silai nen chuan tham ko ta chuakin mong zar chu kan chhun ta lom chu ta le mong le ra chuan mhringang tak mai lian tak dum chhur le mul dur mai chu min hnung chhon zong chuan alo thurun mai le he thil ka hmu hi ka phu ve zok nge ani ka silai chu a cheng kawin saktiman khol thun mupui ngei mai chuan kan kap ta thuai maya chu vele ama hmu tur om si lo chu lo mong lampan chuan patling orol ngei mai chuan au thatarong mai ani chu kan nu chu a au deuh thota rang takin thlama chuan ka tlan luta kan nu chuan alo hlau la samai
zau pui lama in sonariak phei tura azana riak ve dang ho wa fin chu adua ma se patlinga pumpa min tina hleilo hlawa midang wa fin chu tloma kala a engema thleng to lawang ti in kan thian te fin lawa kan thlama riak le tur chuan ka min thei ta hra mani hemi zan hian eng thil dang ma kan tong zui talo anuwa po mi hrang hrangin thilmak tak tak an tong nuala then katin em phur vai lo ni om tak rala tanga hmu thei si a hmuna bo le dai zelte kamang khongin sajulubung alo del thin te kan wawa hmong tlan sazoka thlak theilo te aom nual mai soivek to lo mayang hemi thom kan hrian sat ber zan enge ti po hrian lo ka zan hian zau puya riap khom ho po in ra le lama trau mai cher chi an hmu te le mutnuwa zau pui ep khama lunglum ri reng te an lo hre ve ani ole thiam lo chung in ka han thai koi ve chu ani a he thu hi atak nge ya ni wangin han ubbo mai tan chuan ka ui ema thiam lo angin ka ron thlasik mau changpua chhuwa ve phong mai ani e ka thla chuak em ni ziak tu James Van Ai damlai thla hi ka nei ni in an soi thina ina ka ho thlen ma deuh te hian ka chung ten ka ho thom hi an lo hre thin ani ome ole akum ka chiang chia lo kum sang ni pakwa ni in ka hria tum khat chu typhoid na na ka vei chia maya kana hle mai chutia ka dam lo chu ka chung te chhuwa hlanin kana zual thut maya ka chung te lo ho thlen ma in ka thi mai don in ka in hreta a kamang ang chuan ka phone a message ka type top mai ani ka tum dan chuan ka lo thita ni po in ka chanchin an hril tura ka du ka thian te hming ka type a ka chau ema wang chuan thima ila ngai to om ka ni lo ti te chau ka type zui thei ani ka type zo ma chuan ka lo mu hil tamai ani ang ka har le chuan ka khumbula ka lo ding reng maya na reng ka nei ta lo ma se ka hoya ka khuma ka taksa lo lamu chu ka hmu tamai ti chuan ka thiani ngei hi ti in ka ngai tua chuti anga ngai tu la chang chu ka hretlat mai ani ti chuan ka chung te tlo ka du ta a ka ngai tua let le hian mak ti em mai ka nei chu ka chung te tlo ka du la ya ka ri ro lo lang te in chu ka ngai tua rualin ka thleng ngal zel mai tin an tong po ka hrevek bok ma se ani mu chu ka hlau loi sia rem chang ma piang in phen nan ka manga ka biru zela min pu ve hau lo a hun lai ka thian kom ngai te ka tlo vek nuwa ka nu te in pui ching chip khwa om ka tlo mek la in mak tak ma in thlina takin min chem do rang hian ka in hria ti chuan ka taksa chuan ka let le thuta ka taksa chuan ka lo om le ta ni chumin nuwa ka hret ma sak le ber chu thok na takin kala a ka lo har le ta ni ka om dan kha mak ka te ma wangin chu tiang tong ve chu an omem ti in internet a te hian ka zong na sa in kan chevela po ka dap na sa le maya ka tonang tong te chu an thain an taksa chhuwa sanang hi reilo te ya an thi mai thin ni in an soi keiro pathian zara tun thlengin hrisel takin typhoid po chuak to reng lovin kala dam mani